technical Khawvel kan lo lawm le veka cheu tun chuma kan en ho le tur chu Japanese movie kumsang ni som pakhata ti chuwa King's Game ani a class pakhata Zirlaite chuan message danglam tak mai chu king ti hne na chang dong thinin message thon tu du dan chu darkar somni pali chunga ti hlotlin nge turani a ti hloting lo te chu an chanchin threat zui tur om lovin an bo mak mai ani he an game khela hian tunge king chuni angle dam chuak an om theido nem ilo thlir hawang tamaka haya class pakhata chuan zirlai somthum pahni an oma an zinga mi pakhat chu cheimi ni in tu ti shat lo hne na chang message adong nol mai an class chu game danglam tak King's Game khel tura thlanan ni thuwa dong ani an game khel tura chuan rules zom tura oma pakhat na chuan tu ma an in hnuk dok theilo ti ani a pahni na chuan king in ti tura atia piang chu darkar somni pali chunga len nge turani message top lama chuan king chuan ti tura pe ngala chu an class number 28 chuan a mei chedu uruk ne na chuan adu thuwa shil turani ti ani Jamie chuan message chu angai thu takte chiam lova atu ka chuan a thian thatak no buwa ki anen school an kala ani po chuan ama zana message chu alo dong ve thawa tu emo in prenga tu ma ngain an na thu takte chiam lovani nima sela chu message chu an class pumin an dong hi alo ni a Zirlai chen khat chuan number 28 chu a mei chedu ruk soi turin an lo ti boka an tur na sat ema wangin aruka a mei chedu chu avapana adu thu chu avashil ta roi mayani ma se a mei chia chuan alo du let velem lova Zirlai dangte chuan an dewin an limpui let ling viau mai chutia an lim em lai chuan arwalin king hne na chang message an dong veka ti tura ati chu len ani thu an ron shilani zana chuan king chuan ti tura ron shille ta a an class sa number 4 le number 19 te chu in case turin ati ani atu ka chuan Zirlai chen khat chuan preng chu ama to an ti a ma se number 19 chuan in case chu alo pui ti lo na samai a thutna atanga thowin number 4 chu avapan ngala Zirlai dangte mu lai ngei chuan akistani Zirlai chen khat chuan an limpui viau lain a chen chuan chu tiang preng mai an lo thu ta khok pui chiam chu poyan ti hle a action lak du viau ma se tu thil ti nge ni an she thei box si lavani chumi zan chuan message an dong le a number 18 chu number 3 nu te khoi tura ti ni in number 3 in message a mu rwal chuan a lau thong le a Zirlai puiten ama a an ril ru an pe vek don ti a hriat awangin a hupur hle atuka an classmate mi pa te chu an lo phur fal hle maya number 18 in number 3 nu te a khoi lai chu an mu chak le rwalin an phurna zong chu number 3 in school akal lo ti an hriat rwal chuan a re le ta vekani chumi zan chuan message an dong le veka number 3 le number 18 in king thu pek an zom lawa wanga noi bawan ni tur thu hi ani a chu vele an class thala ka chang chuan number 3 le number 18 te chu an bo zui ngal ti chuan message an don chun zom le ngala ti tur dang chu king chuan ron shil le in number 20 le number 17 te chu sex mang turati an ni vele ta ma se chu aboi thlak don hle achan chu number 17 chu misaki ni in bialpa strict le thik thu che zet mai hi aneya a ming chu ya hero ni in mi padang ne na in biak ringot po aphal lovani atu ka class an kal le chuan a mani maya king thu pek ti hlotling lo te chu class an kal lova an thutna te po chu alo bo mak mai boka chu mai ba ka an phone number te po tu ma in an lo nei to reng lovani an zirtir tu class aron lut ne na chuan Zirlai pahni te bo chung chang chu an lo shilwata chuta an makti na ti zwal turin an zirtir tu chuan chu diang Zirlai an nei lo thu chuan alo changani chuta chang chuan Zirlai te chuan message thon thin tu king in ti chu ati mai lo ti an rethiam ta a class bana school record bu chu en ngalin an classmate bo ta te chu an zong hu thei ta hau lo mai ti chuan an nu le pa te an kol le a ma se an nu le pa te po chuan chu tiang fa an nei lo thu chuan an lo chang zela engma an hre to lo
an class sa number 18 le number 3 te she tu chun chu an classmate te chau chu an ni ta ni chu tiang te ani awang chuan misaki chu azam ta hle maya a chan po an class sa number 20 ne na sex mang turati an ni wangani abial pa ya hero chuan number 20 chu avawo ngala abial nu chu na ilo tura shilin king game chu in preng na mai ni inangaya ma se abial nu misaki chuan atak nge yani a ringtla thunga a hlau thong hlebok chumizan chuan chemi chu apa ina jin sana wangin a thian pa nobo kia te ina chuan a riak dona nobo kia anu le pa le anaw mei chia te nen chuan zanria te hawin anuwa nobo kia ruma chuan an oma message an dong le ta king chuan mission complete ani thuaron soyani zia chu an class number 3 misaki le number 20 te chu an mudun to tina ani a ti chuan king chuan an mission dot le tur churon shilzuin an class pum chuan atuka misaki bialpa ya hero thu chu an zom vek angai donani atuka chuan ya hero chu abial nu le number 20 te an muduna wang chuan athin rim le a abial nu misaki po chu abeng nge nge ani number 20 chu class akallawa wangin a khoi theilawa chu chuan ati thin rim zua hle number 20 chu thiro se ati hiala athu soi chu thlengzel tur le zom vek tur ani angin number 20 chuan a huna anna alo tur ve ngala athi zui ta ni abulami te chuan ngai ven ve bok ma se athi nu chuan a ve ti po an shelo le ngala aruang le athil nei dang zong zong po chu abo ngal mak mai ani skula athut na po chu aloral ve ngala zirlaite chuan makanti in an hlau le thil thleng mek chu soi hovin malak dan tur an ngai tu ngala athenin police ne na shatir an rod lain athen chuan police ten an rin lo tur thuan soya an lo nial ve bok class bana chuan ria in chemi nobua ki le an thian pakhat noya te chu library a akawa magde umayin riai chuan king chungchang chu midang zong ain a hria tam mela a soidan chuan king chu an class an chia ani a ma se engtin nge a hriat an zo chuan chan na pelovin ngoi rengin a chuak dai thung chumizan chuan message an dong le a an class sa number 22 le number 6 te chu lar zok ni in chu turati an ni vele ta zirlaite chuan tu emozok zok chu an vote nge nge turani a vote mutlem zok chu shem tur ni in chutiang bokin vote khak velo po shem turani bok chumituk chuan number 22 le number 6 te chu anzam hle maya chuta nobu akia chu ding chuakin rodna asiam ta zirlai chan ve chuan number 22 vote in achan vedang chuan number 6 kan vote anga ti chuan dan bo che si lovin tu ma in shem kan tok lawang atia chu arot nang chuan vote chu an thak ta nima sela arot na zom du lo chu an lo omani nge yang number 22 chuan vote a musang zok ta tlat maya number 6 chu shemani don ta a hlau thong lutuk chu tlan bo maya tuma midang te chuan dan lo tuma se tuk vera tanga zuang thla in athi zuya reilo te hnuwa arwang po chu abo vele ngalani ti chuan number 6 chu ama inti hlumani awangin a shremna tor tur chu number 26 in atorangai dona achan chu number 6 a huat awangin number 22 chu alo vota number 22 chuan vote a mu san pha ta ni a classmate te chuan in puang tura an ti po in amma ani thu chu apom du lova class atanga chuakin ani po chu athi zui vele ngal zirlai chen khat chuan mi pahni thi chana chuan nobuwa kia chu an pu'a arut na siama wangin mi pakhat thi tura mi pahni an thi pha ni in an ngai ani tlailama chuan ria in chemi chu library a akawa chanchin buwa anthil ton mek ang chungchang in zia na chu mu tirin chuta tang chuan anthil ton ang chu kumtam tak liam ta atanga lo in chan dai to ani ti chu an threchuaka ma se chung mi te chu an bo ruala an ve ti po midangin an relo zelani chuan tu in nge chu tiang chanchin chu lo ziak ta anga mi bo te thalak po chu engtianga mu theya la le zel nge ani ti chu zu ana alo ni ta ni chuta thalak sang-sanga chuan nobuwa kia ang tak chu an huta zela riai chuan nobuwa kia chu arin hlel pha nge nge chemi thung chuan a ring hlel velawa
achan chu an no pante da changa in kom to an ni wangani riai rin dan chuan king chuan chemi ngai tu ana chu ti danglam sakin nobuwa ki apo ate te achanga achian anga king chuan anga itir mai mai ni in angai de urewani atuka king hne na chang message andong leta chumi tum chuan Zirlaite an pen zong zong chu box pakhata an khung khomanga ti chuan chung pen te chu la le in ala nu nung ber tu chu shem tur ani dona tin mi pakhatin pen chu pathum aya tam an la thiang lo bok ti chuan an pen da chu an la ta sap sapa pathum che abang to tia Zirlai pakhat chu a in ngai tu boy hlemaya pakhat alak chuan nobuwa kia chu athi dona pani alak chuan noya chu athi thung dona ni atira nobuwa kia laka athin rim na te chu asoi chuaka hunrei tak alo mangai to number 6 chu a idea wanga thia angai ve ani ti chuan atopa pen chu a pathuma la in ama le ama chu a in hlanta a mangai number 6 kha aven him theilawa wangin damtla ka in ngai bik lavani chumitlai school bana chuan chemi le achan te chuan meche pani hlim em hi an hmua achanan zo chuan meche pani te chuan king thil ti chu ti top dan tur idea thadeu an nei thu an lo soyani chumitlai vek chuan nobuwa ki ale chemi te in ha chuan an kala chemi pa chu ala holawani banga thalak intar chu nobuwa ki chuan a en kwala thalaka tu ma an lan lawa wang chuan makati le nge Jamie ne na an ti lai chuan king ne na trang message an dong le a tu emo chuan dan abo chiata wanga disqualified ani thuron soin message tam deu an dong zuya me che pani te idea wang khani in chu an idea chu an phone na changa king block top chu ani a ma se rule number 1 a khan tu ma an in hnuk dok thiang lo ti khani a chu wangin king lo block tu te chu noi bo vek an ni ta ni an class thalak an en chuan Zirlai pariat che an lo bang to a king chuan ti tur soi le ngalin an class president chuan adu ber mi pani hne na thiro ti hi athon turani a chung message dong tu pani te chu noi bo turan ni chumini class an lak le po chuan an zirtir tu chuan Zirlai tam zok an omlo ti chu a shemi alawa thil dang lam thleng po a shelo bok class president beidong le thin rim to lutuk chuan an zirtir tu nu chu thil omzia shilfia atum niala ma se omzia anei lo Jamie chuan president chu nemin bedroom a kalpuya chuta president chu ama a toileta omlain anun na chu alata dayani Jamie in awanga event chuan thisen lo luang chuak hi amua ma se president chu alo bodiam toni Zirlaite chuan message andong le ngala president in amo phurna a hlen tak lawa chuan king chuan nobuwa ki chu a hlan chonga ma se mi pahni ni to lovin mi pathum a thona ngai thung don ani Zirlaite chuan engtikong zong po in anvain an thidon ti an thethiam ta a nima sela belet lawati to pero an tumbik lo ti chuan Jamie noya le riai te chu an skula chuan an loma chuti lain nobuwa ki ale Zirlai dang pathum te chu Zirlaite bo chan na nia an hria ta chuan an lo vakal ve thunga chanchin buwa changa an hria danin abul chan na chuan phone ala omlawa wangin king chuan letter mangin a be thi ni inalang agem kal phung chu a in ang veka atopa Zirlai pakhat chu chaka puan ni in dam chuak an om thin nge ni inalang bok nobuwa ki ate chu an in chen shanga game lo chua na tak chu zon chua tumin mun sang sang chu an en kwala chuti lai tak chuan nobuwa ki chu tu emo hian arun vathua ni khoshelovin a omzui ngal arun har chua le chuan phuar be aloni a akalpui a classmate pathum te chuan nobuwa ki ang tak chu thalak hluya chuan an lo mu ve hi ani a chu wang chuan ring helin nobuwa ki chu tha a chu game chu ti top an tumani chuti lai chuan ria in ngun takin game kal mang chu alo ngai tu a chung thalak hlui te chu king man ruwa mai ni in angai ta achan chu tu ma in mi bo te chung chang an rejui lawani chuan chung thalak hlui le chu game chanchin chu a the ring lovani ti chuan king thang kama chuan okin nobuwa ki chu akalpui Zirlai pathum te chuan tha an tum ngei don ti a hrethiam ta a noya chuan nobuwa ki chu avakol ngal ma se an classmate te chuan call chu an lo decline zela
nobuwa ki chuan boina atok ngei ti chu a ring ta ni chuti lain zirlai pathum te chuan nobuwa ki chu an lo that man che pa ma se makdeu main an bo ta dai mai noya chu nobuwa ki email a chuan lo lun ru in zirlai te pathum chu thiro ti message alo va thon sak man che a che awangani chumi hnulok chuan zirlai le dam chun te chuan message an dong le ta a noya chuan ati lo tur tia nobuwa ki anga message alo va thon chu awangin noi bo tur ani thu an dong ani chu vele nobuwa ki noya chu akol ngala ma se an in biak reng lai chuan noya chu abo vele ta mak ti a shezui ti chuan school chu adap chun zom zela chuta chuan Jamie te ina thalak a muang chia chu a mu chuak ta ni lelama riai chuan king game thil tumber chu ria chua tumin angai to aluk hle maya chuta game chu king in thunun lovin chu game chu king ti she omna na siam ni inangai ta nobuwa kia thitura adu chanpo athiani chuan atwar tu ber chu Jamie ani a omzia chu king game chu Jamie ti she omnan le ti nat nana duana ni ti na ani a Jamie chu king alo ni reng ti na ani chu Jamie a shil chuan Jamie chuan apom theilova an classroom ma kal ngalin nobuwa ki chuan a thudna a alo ngak ring to nobuwa ki chuan engke malo hre chuak vek to a king game masabera khan mi pakhat dam chuak a oma chu Jamie nge hini in Jamie chu king ni turani a ma se Jamie chuan alo du lawa wangin an chia adong ta a ashiat na no re sak vek ani baka athi thei to lawani chuta tang chuan school shanga kalin chian thar le nun thar anei zela ti chuan chung a classmate te chu lak sak ani ta zelani nobuwa ki chuan king game ti top dan om chun chu Jamie tha ni in a shia a chuti lain riai chuan message lo dongin king game ta na noksak ani awanga noi bo turani thu hiani a athi zui ve ngalani ti chuan Jamie le nobuwa ki te chau chu andam to a nobuwa ki chuan Jamie chu tha tumina beya ma se Jamie chu lo invengin atlantia a nobuwa ki chuan umzuin Jamie chuan ama in channan nobuwa ki chu athattani chuti lai chuan nobuwa ki pa chuan anupuin thleng palia chop chu makalo ti hle a pathum chia kan ni hi ti in annu chu alo fiam zui annu po chuan hai hota in ti in anui ve tok maya fapa nobuwa ki an nei ti po chu an hre to lovani lelama Jamie ril runalu tukle she om ti lutuk chuan atwar zo talova ama le ama chu in ti hlumtumin tukvera tang chuan azwang thatani Jamie in ti hluma changa tharuk nuwa chuan khodang daya school pakhata hian zirlai thar hi an lo neya chu tu dang nelovin Jamie nge kha aloni athi theilo na an chia kha ala top mai lova ama ngein ati top dan ashiat ma chuan king game chu ala kal chun zum ring don ti na ani